tha lo ni reng bai nun mo ya fa nai mishing tharau hian an thi nuwa khovel hi chua san mai lovin rei tak khovela hian la cham thina moni ti thei tur hian thil hi a thleng ve fo mai hei hi engi om zia niang tiro hring chan khovela tang hi chuan a chu chua zo me usi lovani tum khat chu kumli kumnga la eliam to ang lungphunna kan kal tum hian khotwal tlangwal te jinga ka thian nai vai deuh ten pupopia hian atlangwal line thil ton lunglen thlak deuh mai makbox si anenia engemo alunglen chang hian ngai thlak cha kom to ko lekin soile suk thina an kom chiang la zo chua han tum chin te a soi du ni pho chuan ngai no meeting utang ma se tu bula ma hian a soi tu zen zen lawa akin chang chu soi lo a thoi tham engemo lai te ba khi a soi thadu ngai lo an tia engchung change te ka zo lain min hril thadu lowa beng ti bir to lek chawin min hril du leka chuti nana na chuti in pupopia komna hun rem chang chu ka dabru tangar ngar mai karin lo deuh main anila bek chuan mi chu alo hriat ve to wangle an khua ka cha me kani ti alo hriat ve wang chuan min hmuwa ti ti pui turin mi chu alo ve ru ve reng bok alo ni chutianga in ve to nana na chu in ton hun kan nei ta chuta chuan I thu ziak hi kalo ngai thla ka kalo chiar ve thina wangin ka thil ton makle danglam ang reng deuh mai atong tu tan chau lo chuan oi thei chi po ni lo tun thlenga kalungna ti leng veng veng thin tu hi I o emo oi loimo hril che hi ka chak la thina ma se eng tik khotika ma hian nang ne na ti ti na hun nei tura in mu tikle tu khum mu ni hi om ngai donin ka hrelowa chuti line be chelo khana kan khuwa iron jin ti thu mi te ka tangin ka lo hria chu vele ka jong ru tangar ngar che ni ka tong fu ta hlo chea min ti tlat pe ka ni chu kei point thil ton mak deuh mai nei thu mi te ka tang ve ka ka hriat thu le zo chua thei ani no be se ru tak chunga ka ve ru ve reng thu ka hril ve boka ani chuan thil mak takani he thil ka ton hnuah hian sabrama thil thleng pakhat ka tonang chi deuh tong hi ka hrefu ve maya chuta tang chuna nia ngoi bo pui lo karil ru ve tak na chu ram shana mi te ton ni jok ma oma moi nia ka tong ma mai sia hatia ngai tu thui mel tak mai hian angoi wang wang mai bo ti chuan an kom thlanga ari nim kunga thutna siam duai muan lam chu min pan puya chuta chuan he thil ton hi min hril ta ni heta ming lang zong zong hi chu ming dang ka phua vekania a chan chu engemo thil bi ka thup nga ya oma wangin an ming le an kho ming te mun ming te hi chu thupa that jok na lai om tlat maya chu wangin min hre thiam hlom aniang chu voi khat chu tlangwal thatlai le zinvei wa nuam ti lai ni bok nen mual hoi khuwa kan chung te in neina kan kal veya chu khuwa chu kan khuwa tanga kem za don la ya hla niya thingtlang khuwa ve tak mai niya thingtlang khuwa rau rau chuan kholian pol takani ome ramboi lai sipain an thut mun ania chumi tuma ka thian no tun thlenga kalungla ti leng veng veng thin tu chu ka tong ta ni khatia in neina hma kan zin kha kan thlen lima hian akal ho zinga keima deuh chau chu zu in thin kania a hmuna kan chung tela zu han ina boi kual chi hanom lova khotlang le ko sana in mang em vek an nia chung ho nena zu dor han zo duk duk chu talfiak omna zot luk hial kanitona chu wang chuan choi ma han khiat sak tur ka zonga arukin keima chau chon ka chuaka kholaya te chuan thian thar ka tonga du in ang thurwal pui tur chu anom mayang tein kar ko chu atop ringot maya chu khuala chu ka voi khat kalna hani pialama kholian ve tak mai niya kan thlen hun la kha tlai kho thim don nai to ani box sia wang nen a kho thleng om dan tak nial po ka hre thiam ei lowa ma se chuti chung chuan ka zu in chak lu tukin mi chu atorna to box si nen kholaya chuan ka vei mai ni khotwal mi te chinga ain ve chi om mel han than chatur an hnara emo an pianga emo chin chena nei chin ka hmu hu mai lo wangin kami hmu chhun tela
zo sual pal ol mel deuh thuaw an ni zel hloma tumala chu ka thil zon om ka han zon ngot mai ngam hlom lova ma se benge seirun dung tin engtika imo chuan zurui tu te mo mu phu ken be sei lat maya chutianga kholai be dong ro deuh to ka te lai chuan ka hnung lama tang hian nula ozang khai de mai pakhat hian thiana kha zon nei van ang ve pui theina che ka neim tin ron aw la uri chu ka hria chu vele ke mel hriat pakhat po nei lovina chutiang ron aw tu ka han nei le min pui hre lo tak tong kam ka han dong nol mai chu kalom kher maya ka hoile dual chuan thian nu zon chu ka nei lom ma se ka han tia ka thil zonero ka soi ngal ngam mai ri lova chunu chuan enge ni zon I thil zon chu min han hrilla ka pui thei mai thei che nia tin polai takin ron bele ta ke chuan mi khwal kania in khuwa hi ka voi khatron kalna nia zu ka in chak dewa ka zonge ka tia ma se zu zorna in om reng ka mu zo lawa nei hi za la ka po tum boi to lovin ka chang ta tong mai ani chuan khai zu te zong ain mi te ka tanga kan hriat du dan chuan kan khuwa ai nei tuile nei tha khuwa hi anum kher nang le local ro min zuila I du to kin in theina tur kalo ko muang che atia adin na mun thim de ri tang chuan ron chua ka chu thu ka han hria chumo kalom lu tuka mi khol mai mani la a mela thain adu omreu box inen chutiang taka voi khat in huna kalaka a han thaim e mai chu zudor thleng chuan min poro po ti sela lungoi takin kapo thleng zak du hi alang chu chuta ole ma han ruaila ka zui don che nia ka tia ti chuan kanin zui ta nak mai ani chu khomi ngangani boka kongchina hriain komkar khoya emo minlo kwal pui hrep nuwa infel file nuam deuh mai kot chu kan thlengta chuta chuan heta hian I du zong chu omang zukalla pona hian kalong nga kangche ati ta dai mai le keila chuan hre thiam lo tak mai hian abul min tran pui to a to po min thlen pui lo ang chu kan ti hrama ma se ani chuan kalo kalarem ve lo min hre thiam ro chung ko fel takan nia ni khwal chein an lo chei hau lawang che min ti le a chuta zet zong han nor lui viau chi nin ka hre to lowa keima chuan zu lei tur chuan kalu ta nak mai ka thian chhar tharina min ril lok cha ang tak takin zuzuar chung kwa nia moi po an ni lowa an felin an zawem ema mi khwal chein min chei bol box si lo nen a hmuna chuan ka du khop le kaina ka chhuwa sam zui le ngal maya zu hi kain ve takna in ka zu chak hi na ve veu ma se roi khop le mani in thunun theina lo khopin ka in ve ngai lowa hemi tuma po hian chan ve chau kaina ina hon tur po ka leibel chuang hek lowani ka zu in zo pona ka chhuwa chuan ka thian nu chuan melo langa ka reng chu lo ni akiang ka thlen ve le a chuan I du khopi mu mo tin milo chhon ngal war maya ke chuan I chunga kalom tak zetani nang chu om lo lang helai huna kal chu soi lo akong tak ngial po ka hredon si lowa tin lom thu ka han sila ani chuan lom thu soi ngai hlei nem he tiang te chu khotual mi jok chuan kan ti tura lom alo ti fel then maya ngainat om tak hian a khideu sek maya kadang chu ani ti der mai ama khop mai ka mu tir phat atangin ama khan be ngal na riau kaneya zudor om na hre tak ma ni sela ka za lo phain ken niam pha hau chuang lowa ti chuan khokong chu zoin komkar khoi mo chu kan zo du le tanta kalpa chuan kanin komin kan thu la ain ruala kan kumla ain za tok velin kan ril ru po ain chen mel viau maya ane na chuan zu hi in ve ngai em ni tinge I du thu hi I soi mi alo kan pahni kham khop te chu ka ngai tu thei renga sin ka han tia ani chuan ka in ngai lo ma se tranpui ngai mel taka yom ruk ka mu khan ka thir liam ngam ngot thei lo che ni bermaye ti chau min changa kongpui kan chhuwa hnuwa po chuan kan la ti dun zela ma se mi kan kalpela piang mai chuan a khotual mi zo ka kara an khonulan tangte mela mulong mai la
mual hoi khonula kher chuan a hmel thaber hani lo poin a thaber dot tu ai poin a hmel chu a thajok nge yang ti khopa hmel tha le dom chu khotwal tangwal te chuan thik thua wang tal poa han fiama han biak zau pon nei lova kalpa kan ti ti dun mol mol lai chu kema jok chau chumin en hung bung thina makti hmel do hian min kalpel vele mai zela karil ru tak chuan khofel takan ni don hi anula telaka an thik thu chelo e mai katia ma se aruk tak chuan khati hun lai khan khotin ti theideu thowa an tlangwal ten anula te ho antina mi khwalin vel an to pha ho na po ania wangin ka thlangam chi lowa ma se eng em thleng lovin kanin pel fel vele mai zela nakin dewa chuan hun pakhat sontlung pong ang dewa mual pong deuh thar kiang kan thlenga chuta chuan ulai chu ading deuh chat mai tharon chuak tir sen phut mai chu thlir wang pa hian chob te po ila ei om silawa iril te po tram to ang cho te han ei phutla zan lama inkom le te du ni phut chuan helai hmuna hian kalong hak don chenia ati fi afak mai kei chuan e khai thian nu thian fel le ngai nat om deuh ka tong cha dar kar khat emolai chu kanin kom to na in I hming le I veng te in inom na te zona chang reng reng che kalo hre hau lo cha ka ti palani ka thian chhar thar hi tungi mo hming ni ve chi ale kei hi lalram chhana kania popi ti min ko thin ka han tia ani chuan ichoi khama inkom le zel te ila du ni ngai chuan chuta chuan ka hming le kan chung changa asia du ang zong zong chu ka hril don chenia min ti let hlau mai anin lam ni om chu min pan san zui ta ngal dai mai bok chuta zet zong mei chein du ve tok tak ati to lo china nor lui thai mi lo le adu to na ero rin tlak takani ti ka hre thiam ngal maya chuwang chuan akal liam tur po chu wa zuya wa bek bor kwal vele ai chuan zan lama hun lom le hlimom taka man poi chu a fin thlak jok do na ka hriata wangin man mo takin choi tur chon ka ho zui ve ta ngala chote ka hanei kham me chuan dar sari le achan vela ya lo ri to chutiang huna chuan ulatan hanlen chhona hun po nia ka hriat to lo wangin ka thian chhar thari chu mule chak viu maila mino ngak be dongin mino ho san le dai tong ti chu ka ngai tua ma se ama kha mirin om le arul ru het tak po chi nia ka hriat deuh thata wang le thutiam tu zo ka nia wangin a thutiam a adin tlat ka be sei dewa chu be sei na chete chu tinung tlatin milo nga tiam na lam chu kapan le ta ni reilawa chuan milo ngak tura ain soina mun mual pong bul chu kan zuk thleng thathuaya ma se karin le be sei ang ni hau lovin khanula tu om le mel thazet mai hoi hom na le ngai nat om bok si khan a thu tiama ding lovin chu hmuna chuan milo ngak hau lova a mel mo tu reng reng la om lova chuwang chuan kalung oi che lo le karui lung puam deuh chu ti taw ti chuan ka ho le mai turin kain hera kalmai ka hantum lai chuan popi hoi zaw ve deuh la chuan kalong ngak reng to chati hi imu mai turania kha min ho san le mai tu mem ni aron ti dam thuam mai le chu ka hriat chuan o ka hriat to zong zonga moi berle ka thinlung chungril bera thlenga min ti loma min ti hlim tu ni ti ka hai holowa chu ka hriat dual chuan ka thinrim na zong zong ka da thangal vek maya engkim mai chu amoi thar sur ni hian ka hrele ngal ka voi khat mona mai mani sela ka thinlunga hian acham ngal veng veng ni te hian ka hria chuero rel ru chakluat wanga ka hanin pu deuna rel ru chaka wanga thleng thei ngot ani lo tiro ka hre chuak le thuaya maktina hlirin ka khat chu hani hot to mai alam hoi nui deuh sang chung chuan helai mun hi kalonga kang chei na mun kha ni sia helai bak mun dang kha mitina mel reng reng to hleinem tin ka thiam tho chu ka han sai ve ngal zata ani chuan nui deuh kar kar pa hian thiam lo chang tu ni chu I hlau hle mai tero hei hi nia hringlun zeril takara min ti za om lo tu le ni thin chu a han ti dai maya kei chuan hre thiam lo taka ka deuh hau chung chuan engtin mo ka han ti he hoa ani chuan a eng ni lo ve thiamin chan du tlat na hi mihring thinlunga bet ve reng ania ka ti ni chu ngoi te kanin kom don chawa in nial nain bul kan tran mai don tiro mun nuam dewa ka hruai ang che chuta chuan ka hming te
ka veng te le kanin omna te ka hril dawn che nia tin min kaya an khua tlang nuam tak mai pui loi tlang an ti lampan chuan min kalpui tanal nal mai le tlang kan chuang chuaka tlak lamwal phat nuam em maya chuan thuam riat kung tar lam thlipuina thon ngun em awanga thang thei lowa kung sek tang maya in her deuh fuat mai zaron duai mai buklai si chu alo mal din ngak maya hanen reng hian chu thuam riat kung mal din ngak mai chu akianga thing pakhat ma ding lo le ading mal lar mai chuan a hmutu le thlir tu mi ta tang chuan a khua har mel ngoi hena hriata ma se chu kho harna chu a thlir tu thilnunga dai om thong sin chu wangin a hmutu chuan a hmu kho har zo ta zo kan ni ti ro ngai tu then chu a har hle ang loya chu thuam riat kung maldin ngak mai lampana in kai dun riala kan kalpa chuan karil ru chu hriani om tak hian khu thing kho a khua harang nge a thlir tu thinunga kho harna atu sak zo kang min han tia ke chuan ril ru le suang tu na te hanei ve ni ngai chuan kho har le lunglen ngoi chang te zong anga ve ngutin karing tin ka changa ani chuan ani asin thil siam dang ten bani na jinga ka ober thin chu kho har na le mal na poina chim boi phak lo huna an leng thei bik la thin he ni atia ke chuan ole min tiang to angin tungei ming ni vea engtin nge han ko che chuan adot lea he kholian taka hian khoi venga nge I chen ti hi min changin min hrilla ti chuan kanin thian thana bul pui chu kan jam nge chhodon nia tin kan ti lai chu kan pochat deuh tong maya ani chuan iwa han man mo em ve ente thla poina chhuwa tira rong sen pola thla kim lawania baka mani chanchin soi tur chuan han ha tam deuh CI photte po kan mo masavia ti pain ngainat om deuh mai hian min ngeng dal maya alu thingnar na chung hian hlefi mina aron chem zonga asam choleng siang mai hoi mam pain miron nui deuh se thin boka chutiang taka ka hoi khat hmuna ka thinlung chung ril ber thlenga min fan chuang ngar vek thei khop zun khoilama tanga nei le don bik nge niang ti ngai tu lo thei lo khopa thinlung chung ril ber thlenga min phuar betla thei tharui chak le magdangnam tak mai a han nei bik chu makti lo rual ani lowa kain rin man main ka chung ril ber thlengin azuna chuan kalo oi fel der to alo nereng mai chuwang chuan alal zok le thunai tu zok ni tur om tak hi thasuya phei chuan kane po ek lo tu laka chuan boile chia hlo ang lek boile chia hlo ten an pi le pu te thu nga ka in ring renga an lo chang reng thinang hian ka zona min chan hun tura po chuan a hriat lo karin a thu lo zoka ka lo tang fel der to mai ka hadam to tia hadam hun chu ngak lel ngoi ringot mai kania chuang riat kung hnuai chu kan thleng thla thanung puak zonga tlak lam hoin chu chuang riat kung hnuaya chuan in serial in kan han thu du na kum tam tak lo in hreto le in ngai ton taka hun rei tak lo om to ang maya in po in kan soi chua du si lo in ngai nat na tharui mak tak chuan kan chung rila chuan min phuar bet dun tlat hi ani ber main ka ria he thil hi eng tianga thleng thei nge ni ti le he tiang te thu taranga a han thleng chop chel rang lu tok hi chu kan pahni bak tan lo chuan hriat thiam thei po ni lowa ke ngei po hian hriat thiam tum vio lo pheilang zong ka hriat thiam lo le zual vio wang le chuta rei vak lo in belawa kan thut ngoi dun wang nuwa chuan ole izona chu ka chang to ang cheo a han ti dam thluam maya a han chole data chutianga chol data thoka hanlak hal lai te chuan a minga hriat chak lot na chuan mentur et nin ka ria rei chu kalo ti man lu tuk to ni ka ngak chuak zo lo mo yang ti te thleng chuan ka ngai tu man vek maya chutiang reng ka thil hriat chak nai na mian tur nat le man mo reng chu kala nei ngai lowa ka tong le ngai to hek lowang chuta thoka hanlak hal nuwa chuan ka ming chu lal sang luri nia sang pui tin ko thina chan ka muala khuan kanuma fanumal kania ke chau hi kanu le pate fanei chun kani adang hria tu ilaneim atidam le thluam maya ke chuan chu tuna tan le kan hoi khat in huna tan chuna tok reng rialom ming moi le ko nuam takin ya ka thei hil thei ho lowang tin ka changa
อันนี้จวนอันนี้เลยนี่เราอังอินอพกรอนชัวอันเก่าดวนนัดเจค่ะเก่าอีเตมิงอังทรีนั่นนี่ยเกี่ยปอินก็เทหิลเทยอุลวังเจอัติยาอันวิการไม่บอกจุดยังลิมเด็กไม่กันเพียงต้นเวลาจวนเองวังนุลเมลชาตักนิสีเบียลปาเตโปในอินเลี้ยงเตโปในอมตักนิสีอินเลี้ยงเตโมอันเบียลปายมโกมาอินัดตับต้มไม่ลาวะจานาชัววากได้เลยไว้ขัดโปอัลมัวลาเชียดไงเรามีขวดตังวัลตรงเงี้ยนี่โปอัลเชียดไงเราอาจงเองเรื่องฉลองเงี้ยปุถุยังตีโปไงตัวมีลาวะเรานั่นเลยทีมน่ะเองมาในลาวะมุนฟัลเบอร์ไม่อันจุยงำตัดไม่จวนก็ไงตัวนั้นจุอติกัลทุยเดวะอารุกตักจวนไงชัดเรานะก็ไงเดวะเองยังโมมินโมละมินวิลโตก็ไงรู้เดวตัดมายามาเซช่วยเราอลากาจวนก็ติลังช่วงดูเลี้ยงลาวะอันตัวอมนั่นเลยไงนัดอมนัดจูอันบุกริโจกับวางินจะมีลำจูก็ไงตัวทุยดูเลี้ยงเรามาเซจูก็ไงตัวนั่นเลยช่วงตัวนับว่าเวลจูมินเชียดปุยเวนิอมตักเฮียนปอปีนุลาตานะจันหันเตยชัวเลเมลเชียดไงเรามีควรตรงเงี้ยนี่ปอละเชียดเราเองอังมิชิงริลรูปงเงี้ยนี่ปอเชียดเราเลยงาลไว้ขัดตนน่าเหตุยังก็ไงน่าเจเลก็กองไงงาเลไม่เจฮีอามักติวิววังติโรมักติวิวมาละก็เดมเฮาเราเจเนียเกี่ยปอนี้ละหลังว่างยินเหตุยังก็มีควรน่าเฮียนนุลาอินมิโลนาอินมิโลกอมฮัลบอร์เซละจูไม่ปนอยู่เราวินมุนฟ้าเล่ดูมาเรานะมุนะจานาเล่งามิลหันจุยงำตัดเชลังจงกังไงดานาดังอุตังมาเสเหงจงฮิจุกจุงจางเองมาเสียดินในเราวางเล่มีปัจจัตักอินิติกับมุติรพัดจังเจกเสียตะวางินอิมากันลันงำเจ้าวันนี้มินเสถียมสามังเจ้าฮัตติยาไงตัวมุกตักในยังไม่เฮียนไทยงินะชุนปอดพูดไหมลักลำพายกวมสัมพูดไม่ลำจุกันที่ระวังไหมอัทุสอยตกละมาจงจางเองมาเสียดกันในเราถูหันสอยเตลเจ้าขานกังไงตัวจุอติทุยเลยเปกะการิลรูเตเตจวนเห็นละเมลชาเลดูไม่เฮียนเองทนทุรุกเงอเราไปปนเรงงะเองที่หลังเงโมจงจางหันเสียดเบลจากมดังเจลังโอตีนกังไงตัวเราตัวไหมจุตาสร้างปุยนังอังนุละเมลชาเลดูฮิจวนไงจงตัวเล็กไงจงที่พออินเองเสียจานินจุจงเขาละกจังจวนอิบิรุได้ไม่สีเนนอิบิรุกปุยป้าฮีมินเรียดชัวไว้จงอินมีขวดเบลจากริมมันตำโดนเสียเมียนมูมัลปุดหัวตัวรอยโปในเราเฮียนอินขวาฮีกัชัวสันไม่ยังตีโปกัดเราเลโลเวกันติฟิยมจะเปกะอันนี้จวนสุดที่ยังทิลจุเชิงโดนเซลังจงโคลายกันจุยไลคานอันติดตัวงจูมาหน้าไว้ขัดจุอิสยังเฮียนก็เกี่ยงมีปักขัดจุอันเวลโตตะกสินมาเสนังจวนสุดที่ยังจุอิตนเวลค่ะอิตงเฮกระวังลาวเร่งสูตีนัทุตักเรียวมายาจุจวนก็ไงจุติชาเดวะอันนี้ละก็อันที่ทูเชียววางินขดตัวหลังวัลกดกระตัวปาเทเดละก็หิมตีจุเก่งปมเทงาลไม่บอกสุดที่งั้นกันตีดุนช่วงเล่กันอินใช้เพียงเวลช่วงจุมิดขับกาเล็กอังอะไรเหล่านี้ไม่อย่างง่ายไหมล่ะจุกระทักเลือดวางอาเกียงก็อมดินเหล่านั้นก็ทิ้งนุ่งทัวในเจลันตีร์ตัวอันนี้ตีเราก็ให้เหล่าวางินถ้าเลือดเวิวไหมล่ะจันจุอะไรเวเจลไม่สีเนนจันเรยตักเทงนุลาปนุมันเลงหาจุดยังเจนอันเลงชวกจุช่วงจะจุอันไงชัดวังติกลาวะสร้างปุยเฮ้ยจานอะไรไม่โดนเสียนักตุกละมาตานกันหุ่นมันำจุกันตาไม่โดนมันนี่อังกหันตียอันนี้จวนอันนี้โดนตักโมหุ่นนี่น้องเสียในเหล่านั้นมาเจงตานจวนหุ่นเฮียนหลุดหน้าในไงเราวัสินติเตจานอะไรโตตะกันนี่เฮตีนชุดมันจังจวนอาหารินเบ่งกางที่จวนจุดลังจังจวนกงปุยลำปนินกันกายทัดุนเนตันนักไม่กงปุยกันหันจวงชวกจุอันเวงจานกามัวเล็กกระช่วงเดเวงจุชิมเล็มาจงอินเทนพกงายเดียววางินอันอินเทงถามาสักพจุกหันตุมาเซนี่จนดูโลวะกันอินมัวเล็กกันอินตนดานเฮช่วงเจเลมิดังตูบุลามาสวยริสวงเจ้าเกมันสวยตัวกติหุ่นเจอัดเห็นมาจวนเจ็บลัดรีโดเนียอันนี้ละวะสวยชัวกันอีจวนไว้ขัดมามินมุเลงไอตัวระวังอัติยา
ke chuan enge han thupa han jep ngai na chan tu rom reng ka hrelowa ma se ka hmu le ngai to lo na tur thil thenga ngong thei thil ani donai chuan a thu soi chu zom turin ka in tiama aduangin chulai hmun atang chuan kanin then sanga kanin mang tha ta ni in ka thlen chuan ka chung te ho po atu kuluka mo nei mai turan ni do wangin anlo la in puwa cha mup hloma zanarei khato na in zantirang ma in kanin chung chu nuiri le paphok de fiam thu tho thom nen then khatla atu ka an thuam bel tur buain anlo buai nak hlom bok in chung ka lu ta thut thlenga ka thu phel de or tia chuan kanu tei phanu Emily chuan popi khoyangi le na mel hriat poi nei om si lawa karin ain le na tur hriat mel dai mai khoilam nu langi ri ma ti le miron thut chil chu haron rual ngala ke chuan khoya leng no ve in kho thleng hi anuam reu ema tlanga te ka han te kho thong pa boka tin ka changa Emily chuan nang ma in mo in hlau lo em ni zana tu ma nin puiloi tlanga khian an kal ngam ngai hlei nem an soidan phe chuan meichhia nulian lampang hi thuang riat kung hmuya khian alo thungoi reng thin an ti sin thuam riat kung khai hmui mathia ke chuan o hmue a hnuai kha tlak lamphai kuam in phar po chuai mai thlir veng pa thutna tan arem chang em mai le ngala rei wak lo chu ka thu nge sin tin ka changa Emily chuan oya iti hlau mai voi khatma zara nang mai tlanga khian kal to mi chuang che mu lo tur mu ve palanga alo ti thai wak mayang che ha tia a mela chu athu tak em mai le ngal chuti lai chuan kanu tei kan bul deuh lo ka lo thu chuan kan ti chu alo hre phak boi ani nge yang mamboi engmo inu trapa hnena ilo hril mol chunia tina ron nui war maya Emily chuan hei puiloi tlanga ama chawin alo han leng velani oma voi khatma zana ma chawa kal to lo turin kalo hrilani hi tina changa Emily tong chu ring deuh boka athu soi chu in chunga om zong chuan anlo hre phak khloma chuta tlanga keima ka len thu an han hriat hlom ta ka chuan in chunga om zong ti thei deuh tho chu keima chuan an mit chu a futa thup hlom mai le keila chu mi khwal eng chan chin ma hriat nei ve heklobi angai na hrelovin kalam hoi mak ti mel nge ni lau thong mel jok ti po hriat lawa miram mel tu te chu ken kwal hrek hloma chuta enge niya tlanga ka han leng chu makin van ti mel ve ka han tia in leng zinga au palam pakhat chuan man deu tang khan puiloi tlanga hian chanchin inge mo hi om le zau thina harau na chol hadam lo kho harina chen chile moni don ni nula pakhat kho har mel taka khi thum riat kung hnuai tlak lamphai rom thira athulai hmu nia in soi hi anum le thina chuan zana mani chawa khi tlanga loilen vel min tingam palo hlomani ber himo a han ti dapa akianga mang rual vel thuve bok chuan he thil hi keizong ka oi zong poni chi lowa tu mit vai ni mo hangai ruat na amu sual thil le chuan midanga ngong thalo tak ani kal je na wang phenga hetiang bo ruak ron ni chuak ni mai a hian ka ngai ani aron ti ve bok in lengan ho nuwa chuan mutna te kan siam zui ngala ke chu in hnuai lama rum ol pakhata chuan ke main kamuwa muthuna chuan Emily thil soile in leng papahni de thil soi chu ka ngai tuara ora mai chu puiloi tlang chanchin an soi thoi zo chu hriat bel chak nain ka khat deuh tlat mai bok ka ngai tuana chuan sang pui chu ron lut ngala ka hmu ve lea chu tlanga khomi ten an thil hmu chanchin chu ka zo don ani tin karil ro chu ka siam fela a chan po ani chau chu zana chu tlang me chelengam om chhun ni the ka hriat wang ani ani chuan enge motak min hril tura nei ka ring tlat mai bok atu khuaron wara biakina in nei hun ser kan man lai chuan karil ruwa sang pui chu aron lang le ngal zok mai in nei na kal ve tura somna chang kalo hremi lo khamol ka in ti ema chuti role ro chuan in nei somna chu kaushana an pon tir ve ka wangin khotlang mi puite chu som ve kan nia chungzinga chona ma po tel ve wangin somna chu angai poimo ve kan ring ril role no bok in nei hun sera zowa
biak in kota thlan lak lai chuan biak in mazon chho tak mual oi tlan deuh phul hun rem em maya chuan thalai le no pang then khatin thla lai chu anon thlir deuh thup mai ka han hmuwa an zinga chuan an hnung lam fal deuh taka chuan sangpui ama chawa kan lam hoya alo ding reng lai chu ka han hmu thuai bok ka hmu ve le a chuan kalom ruin hmu le ka nga hlel to zia po kan hre chuang ngal uar mai bok in nei thalak lampo chungai tua zui lovin sangpui omna lampan chuan chungnai phul hun oi tlan deuh mual rem le nuam tak maya chuan kalon chho zui tak nga la ma se asa ama luka sangpuin miron mel reng na mun ka han thlen chho chuan sangpui mel reng mu tur chu lo lova min biru san dai ani don hi tin ama zong reng chuan kamit chu ka han len kual vel ngel thina ma se mu tik reng chu lova are henare mi mai ni tuna chuan sangpui chu engwanga milong ngak lova min kalbo san le dai nge ni ang ti tele engwanga ka hnai lau em nge ani ti te chu ka ngai tua a huat thu enge motak soi ka nei tai mo kain ti thut man to hialani chutianga engthil dang ma ngai tu nei lova sangpui ringut ngai tua ka mule mial lo mo tia ka mit ka len kual roi lai chuan aral hla taka sangpui kongkoya akal liam tur lai chu ka han mule tanul mai le ani po churon hoile devea kamit chuan amel reng ani ti hria tak mai hena ku churon voya miron hui ta lo mai chu vele engdang ma ngai tu to lovin sangpui lampan chuan ka khalzui ta ngal wang mai are lo te a sangpui chu ka han phak thuaya akiang ka han thlen chuan molom na lama miron telpui tum do lo em ni ka han tia ani chuan ka man to lovani min hre thiam ro ti chau min changa ke chuan vointe chu molom ni nia thil dangril rupe ka ngai hleinem kan ti le shama ani chuan mizinga hi ka zo ve lova kain thiar phelin sana ngai tlatani tin min changa chutianga min chan le zel dana chuan molom na ron tela tum don chuang lawani ti chu ka hre thiama ka som zui du ta bik lova ngoi renga kan kaldun nak lai chuan sangpui chuan popi thilang kim hi hriani langjong min latin ka kianga hian iom du to ho lowanga hanti sap maya athu soyom zia chu hre thiam lo tak mai hian enge soitum ichungchanga le chanchina hian thil in thup engemo omem ni ka hanti le tong maya ani chuan thil tam taka ka zalen amin dal saktu thil pakhata wanga zalen thailo le hadam theimi lo kania chumila ka tanga min chhuwa zalen tu tur zong chuan hun engemo chung chu kalowa kwal to sin atile ta zela athu sayom zia chu ka hrelo tual mai ani ro chu athu tak tualang thunga chuta ithu sayom zia hi ka hre thiam lo tol na chanpui ngai na pianga puitur chain kain huam rengania ka hanti tong maya ani chuan chutianga min chanpui huama ka hadam le zalen du tak zetani ngai chuan zanin hian ni janak lo ngana chekhan ka lo ngak le don chea ta chuan iti tur chu ka hril don che nia ati zuai deuh rai mai kei chuan ole ka thei te hani ngai chuan itana thil ti tluka chak engma ka nei hleinem tin ka changa ani chuan kalome tuna chuan in molom na lama min kirsan tori ta che mani cho omri ka due atia ti chuan adu ange chuan ril ru nuamzan lo chungchun ka kirsan le ta ni molom na hun man lai zong chuan chu molom hlimna le lom na chuan karil ruwa mun chu achang thei thlot lova sangpui thil soile tranpui ngai na chu enge ni ang ti le ama jana khatiang taka hlim le loma in kom dun reng si kha voin lama mi zia aroin thlak ta hlau le ka hria thiam lo thil engemo asoi mai chuan kamak ti le hria thiam lo ati zual ema zana lo nia engkim zo chhuwa vek hun chu ka ngak hlel em taringot mai ni ti chuan zan aruni tangeya ama zana sangpui milo ngana mual pong lampan chuan ka chuak ta ngal nal mai ka thleng chon ni po chu alo le reng to korwar fual nal mai hi ha ain em mai le ngal akiang ka thlen ve le a chuan iron kal theimo tiro tlanglama bukhian i han chho le ang miang ti le ka kutamin kai chu ruala kanin zui chho le ta nak mai le tlang kan thlenga
ช่วงเรียดกุ้งหน่วยชุดหมุนกันหันรำเฟลนัวจวนสร้างปุยจวนปอปีอิรินังฮีโลนิมิเหลาไตละกะละไกริลรูปุดมังซงฮีอิทากวิกังเอ็มมินหันเตียเกจวนเองเฮสวยตุมกะหันเตียอันนี้จวนตุนาฮิอันกันนี่นั่นเลยกะเองกิมกะสิลเจคะโดดเวกเหลานิตาเสละมีฮีอิหวดพางเอ็มอติเลเซละเกจวนอิลากาฮิอันทินริมนั่นเลยหัวนัทินลุงพุทเฮนมินริงเอ็มนี่กันติเลดเวทงะอันนี้ชวนมักกะติคบไหมไงนั่นถิ่นลุงฮีผู้เล่เทียนกันริงไงมิเลวะมาเซไงนั่นถิ่นลุงอิลากะกับพุทธไม่เล่กับหมู่ที่ระพัดจังเจ้าอิบุลากัดจากตัดไม่ค่ะเองนัทงเงียงตีฮีกำลังไอตัวเทียมเขาเราอติสับบกเกจวนกันนุ่งลำจังคานมินหูเชียงเทเรงเงียมนี่ตีนกันฟิยมซะวะอันนี้ชวนกันละตัวโปเชลเมลตะกะโคลายอิเตกัวลค่ะจิกตะกินกะลทีเร่งโตเจสินฮัตติยะเกจวนจุดนี้สิเองติงเอกะหอยเจ้าวิวอินเกนเรสิยะกะหมู่เฮาเหลาเจบีรุจุงเนมนี่มินเอาเทียรุกเรงะกันติเลตะเจละอันนี้จวนโอเลกะจันเจนดิกตักจุกะสิลเจงะอิงไอทางจงมาจวนเองไอดานมาเสียมริสวงเจอาหันติยะโทกะลักเลหันนัวจวนเกยฮิมิชิงกันอิโตโลวะกุนสมทุมไลเลียมตัวคานกันนุนหินักสักกันอิโตสินมาเซกัทาราวเฮียนจลหาดำนาในเทนตูร์ทุดิกกัทิชันตักฮิปวนชัวอันอิเทรีโลวางินเฮตียงเฮียนมิชาเลดิกจงินกวักไวรีดังอุดไม่นี่ฮิอาหันติยะจุดทัวสวยกหันเรียจุมินฟิยมินตีลาวตุมากังายะกันดุยเตลำลมาจายินฟิยมถูหุนาโปกังไงโลทูอินกัดช่างเลตาทุตากกลักสักเทยตัดลวันนี้มาเซอันนี้จวนทุตักดึกไม่เฮียนมินริงเราเอ็มนี่มินริงเรานี่จวนมินหันกัวตัดเซอติดำชัวมายาชุตาเจจงอทุตักดานจังจวนกลักอฟิยมทูไม่เหลาตีกระเทียมทาระทีมเล่จำรุตักจงจวนกัวตุมินกกุดชุอัลมากันเล็กตาจวนอดาระกกุดชุมากตุมาบรัวกกุดชุปัตลังตะปุรไม่เล่ตีซาเร่งจูอโลเนียฮาวโลวโลนีชุดาเจ็ดชวนเอมิลีทิลสอยเล่ปะปะนิทิลสอยค่ะกัทิลนุ่งมินลัวสักโตนุลาเมลชาเลดูสังปุยจันเซนฮีนีติกมันเทียงจุยตั้งหาละมาเซมิชิงอันนี้เราตีกระเสียดหัวโปเหล่านั่นเล่จีน่าเองมากันในจุยฮาวโลวะกัทิลนุ่งอัตลังนัดดานเล่อลักกะลวนเลียมนัดจูอบ่าวเทยจวงฮาวโลวะสังปุยจวนมินลาวิมอาหันติยะเกจวนจุลำจูกังไอตัวมิเอลเองติงอิจลหาดัมตัวดัลตัวเตจูมินหันสิลเตกัติเลดเวทัวยะสังปุยจวนรำดังเลขาจิระชินกันยะจุดยังจินาสังจกเบสเลขาจิระกะหุนกะมันลายเมกจวนกะชุงทินเฮนจังเลขาตนกะปากุจิเงกะดงะจุดตาจวนกะเสียโจหุนอินเลกะลาวเตียมปุยโตกังไอจงกะมังไอเอ็มจวนทะเลอมเลไม่ตัวราเฮียนนุปุยในตัวถูมิรอนสิลตะทุดมายะจูถูกหันเรียจูกะชุงริลฮีอเกสมกันนิริงอุดมาเยเลขากะจิรเทลวะโจกะเอเทลวะกะมุเทเฮกลวะจุดยังกันยวางจวนกันนุนนาตันโปอะเหลาโอเมตินกันจิรติรตุเตจวนกะชุงเตหันจามินช่วยโหตานีอินกันหันเชงะกังไอจงปุยในหุ่นตัวเนียกับปายน์อรุณสอยหุ่นข้าการขัดเจ้าอโลอมโตวางินจันจินเรียเจียนดุนกะเชนุปะขัดกะจาตีระจุดกะเทลเรียจูลมกะเองกิมติดังหลังเวกตัวจูฮัตติยะอ่างอยตะทอกจูอาหันละเลหัดมาเยกะเทียนนูจวนกังไอจงจวนไงจงตังมินในสันเหลาเจียเลนุปุยในปอตุมเหลาเจียมินสิลตาจูจวนกะริลรูจูอตินวมหวยมายะกะดำส่งไทยเฮียละนี่จุดเตียงทุดิกะหันเรียตากะจวนกะริลรูเรียมนะจงเฮียเกียงะเกมาโปกะดำเฉาโซดเลมายะกาลวะกะดำเฟลจูฮันิเลตาริงมาเยกะหันดำเฟลนัวจวนกะเบียลปาจูหูตุมินอัลละกะเองมุเรียดเบยสินเลขาเตกันทนชีนะมาเซชานะเองมะกะดงลวะอะเมลมุตูร์ปอยน์อรินลันไงลวะจุดเตียงอันนี้วางชวนกะปาจูกะชัวชาลตาเองวางตัวมังะมิรันบุมตะไม่เงียนิทูเตจุกะโจตาตินขยังให้กะเบียลปาจูอมตีลาจูตัวมาชวนมินสิลไทยจูอันนมเหลาชันเตกะโจเทงตะเจละจุดเตียงกะโจเซกตากะชวน
dam lo ho kania eng chan chin ma milo hril ngam lo wa kanunin ator pha an lo wangin ka thian nu chen chuan engma milo hril ngam hlom lo lo ni ama kabial pa mu ka du thu lekha ka ton theka ka thian nu chuan trap zoi zoi chung lo hal thin ani oma adong tu tur om to si lawa ka soyom zia chu i hre thiam em min hring tu pa nge in kabial pa chu kalaka tanga bo hlen turin ro manna lo siama kutpal tu rangin atual thi til ni chu mi zong zong rin ta ni ma sela kapa hi he khwa pa za kai le mi te hlauron hania wangin tuman alaka thiam lo chantina thuan cha chuangam lowa ti chuan kapa le kha miron thon kha ka han chianon leng maya chuta chuan kabial pai nu pui nei tum thu le ane man tak lo thu chu in thup deuh mai hian alo in ziak tel reng chu lo ni ka chiar tir lai kha chuan om zia ka hre thiam lowa karil run na khan min buan la e maya engma ka ngai tu thiam lo wani huna lo her le dewa kapa laka chuan ka hel ta tel tel maya athil ti sual chu hailana ka mangai dana dikna hum him sak chu ka tumber ani chowa chuta chuna lo kapa min mangai em tu niang ka ngai khan keima ngai po chu amai bal thumnan mania intilum anga min lan tirin karuma min khai lum ta ni chu thua soi chuan engtin mo ipa chuan ama phanu nge ya khai lum du chemo ka han tia ka chek tlak tlak mai bok ani chuan zana mani chewa aruma kom lain ka mangai ta dikna le thiam channa konga engtinga phuba hon lak tur nge ti ka ngai tua ka paina chuan mana mu nge na tur ka ti tur ma kalak dan tur ka ngai tu mek lai chuan ka pa chu ka ruma ron lu ta ke chuan aru ka huat la to wangin en po kalo en du lowa ti chuan ka pa chuan mamboi i thil hriat le ngai dan kha dik hau lowania rem ki ma kha ka phiaruk na le huan na wanga thi ni lowa an thian ho in hnial boina kutpal atuar ta hlo zo kani engatinge kha thila khan ke hi min rin theilowa kalaka i thin hi arim reng mai le ka phanui nia i mangai ber pasalai nei nge hi ka du sakpui chele ka hlimna ber chu ni sin tin miron bia chutianga kapa mi wina kalaka han soita ka chuan kapa chuan min mangai thin zia te ngai tu le ta alaka ka helna zong zong po chu anem le ta deu kalaka chuan keima chu ka in thiam thei ta haulowa athil ti ni lowa ama hotu te lam kalo tang ve reng ni anga in ka in cheru le ta ema kapa chu ka khum kianga ron thuin kano pan lai tang to ati thin danin cho kai du lo le kai lo piang hian bong nu te hi kain turin ran kena chu thil chu kain ma chuan akal son du ngai lowa chu tiang chi chuan ka cho ei lo lu tu chu aril ruwa hre oma enge motal ka ei chu adu ni karinga aril ru ti hre omna ti zual tu tan chuan tran ka du tabik lowa bong nu te ron ken chu kalo in sakta ni bong nu te kaina tanga minit ni vela chon kamu chu aron chuak ta ema kamu hil zoi ta ni kamu thil nuwa chuan kapa po chu ruma tang chona chuak phei vea kamu thil thu le ka that thu chu kanu hne na wasila jana rei deuh nuwa chuan kapa chuan kamu tui lai changa amu tui wang lai takina ron thowa karuma chuan aron lu ta ni ke chu ti lai chuan kamu hi lai chu kalo har le towa ma se ka bong nu te na dam doi khan mi chu ne ma wangin ka che hlei theilowa ka zoi ngi mai chu hun chu kapa chuan rem changa manga ka khum kianga chuan hria wala chuta chuan mino tir ta ni asua sual thumna tan ama phanu athi sen nge po chu tiang chuan ati du nia engang pa nge mo kalo nei bik te re ni do ni arap thla ka sin hatia atho hal mai bok ke chuan chu tiang pa chu an lo om thei ni ngai mo iwa han wan duai ngai em kalo ti sap maya chumi zo chuan ani le helai muna hian khotual miten mechia khohar mel taka thon mu thuan soi fo hi nang mai ni em kan ti zom le zata ani chuan oni e tranpui tu le thu dikhai chu konga min pui tu tur hadam taka ka chol ve theina tur min pui tu zongin heta hian kalo ngak thina ma se tu ma min pui tu le min pui ngam anum ngai lowa chuai chuan ka hreom na le salta na min bel cha sakin lau takin min tlan san le mai thin tin min changa ke chuan ipa chuan i thina chu engtin chi ange akal pui dan ni zel le kan ti lea ani chuan chu ka thina chuan kapa ai nam hnoyang ti ring tu
anom lova chu thina chu keima inti hlumang veka tlang hriat ania achan ni omla ka bialpa ka pasal ni mai tur ka sunna lual wanga an puol sam then mai box nen chu thudik kapa khai hlum nge kani ti le kapa hian hremna to tur ato nge na tan min pui thei anom ma chuan he thudik hi ka ha dam san thei lawani popi he thua hian min ringamin ka ha dam na tur min ngai to pui thei ange matia kei chuan ipa po ka hre lem tin ka changa ani chuan ani po kumtam vak lo liam ta khan chatuan hun panin aliam ve do ni tuna hian kanu ladama kanu hna chuan he ka thu soi engkim hi hrilanga ani chuan alo hre thiam mayang tin hei hi kanu chui pedonia ti le lekha in thlep thathan mai kumtam liam to mi ni om tak chu ron phora min pek zom hal zat mai bok kei chuan ole hadam taka ichol theina tur chu kalo ngai tuange yang tin thu ka tiam vea atuka chuan sangpui min hrilang chuan an hna chuan ka kalta ni sangpui hna tanga ka thu hriat engkim mai chu ka hrila chumi zawa chuan lekha in thlep chu ka pe bok anu chuan ka thil hril chu makti le lung chetak mai chu milo ngai thlak saka atopa chuan ka fanu nangma in ti hlum du mai kha karing ngai reng lowasin ma se ichunga khatiang ti tur khan ipa kha karing phal si lowa min ngai dam ro imo tuna chuan thamuang takin ichol ve thei to ang chumo idikna hi karon puang chuak nge yang ati sap maya ti chuan sangpui nu chuan ka hnena tlangwal kan chung ko thodik mol phau thak le za thak tak ngai miram phor saka wang hin ichunga kalom tak zetani tuna chuan mamboi thi chan le a thi dan dik tak kan hretowa ani po thamung takina chol to nge yang ilo mule ni chuan ka mangai zia le ka ngai zia hi ilo hril do nia tin min hrila chumi zawa chuan keipo ka ho zui ve ta ni zanalo ni chuan ka thian chhara sangpui bok chuan kalung chu arang tileng thar le a mihring ani lo ti thareng to maila voi khatal han mu le chu ka chak e maya chuwang chuan tlang lampan chuan ka chhole tange nge ni tlang ka thlenga kan hoi kual vela chumi hnuwa chuan sangpui nge mai chu thuam riat kung hnuya chuan alo thule wang to akiang ka thlen chuan kha ila chol hadam thei chuang na nge katia ani chuan zanin ba khi chu he ka wa vaina hmuna hian ka khosa to don silowa zanin atan chak mule che ka thla hlelani ma na le tin min changa tuna chuan taksani pa ngai anga ain lan le towa ka kutte po mi mer sak le wong to mai kan han ngem deuh tral point miran do le tu taksa kanok ve thei to bok chuwang chuan chumi jana chon lim takin kan ti dun theya kanuya ka zai vel boka ani point ka kenga om chu nuama tin mi chu a thalel ve hle nge yang atong kam reng a po mi huat lo zia a soi ve sap reng bok chutianga zan khotai rek thlenga kanin kom hnuwa chuan tuna chuan ka kala hun toe lim le muang takin lo umang cheo tin hadam taka ka chol theina turamin puya wangin ichunga kalong kher mai nang chuan min mu thei do lo hani mai theya ke ro chuan wana tangin chhumkar atang te khian kalo thlir thinang che tin min thla an kho thlan mo lampan chuan min kalbo santa ni chutia zan thlaieng hnuaya hoipo hoilet lowa min kalsan nak lai chuan ke chuan ngai le thalil takin ka thli reng maya tlanga tanga thlan mol pan na konga achuk tha thlina chem zonga asam choleng siau le athuam no pheleng der te chu munom ti takin ka thli renga alan thei chung zong chu ka thlir zela alan theilawa apil bo ta hnuwa chuan ka thian ka hmangai na zong po zan khata min chu sak thei khoba danglam na khati nia he hring chan khuwa vela hian hring changin hanin tong ni la chuane khovel hi aba han vul moi ngai do ne thamuang takin cholang cheo ka han ti sapa chuta china chuan sangpui chu ka mule ngai ta reng lowa a tharau chu hadam takin a chol hlen ve ta ni nge yang ma se voi tam ka mo po ni lo kha hun toi te lek chunga khatiang em mai ka thinlung min nei sak thei khoba danglam kha kadam chung zong hian ka thei hil thei to lowang tuna te hian wanrang chungkar atang te khian miron thir ve veng thini tata hriat chang ka nei thina kalung hi zukhan tileng veng thina mole chuta china chuan chu khwa po chuan an puilo itlanga an mei chu mu thin kha an mungai tami lowa
zana po thlayeng lo min an leng le ngam to ni awm e atia a top ta